This is the Silent Zone. Breaking news lama hian virus lo tak mai andar thu hian lo puanga chung virus kai ho chuan tharum tho na chu na sa tak chun thlenin airport te chu akang hlu maya thlani aliam le meu chuan chu virus lo tak chuan khovel pum pui mai chu andak chuak man towa global pandemic chuan atuam hlup ani ber mai chung virus kai te chu zombie chikhat feral antia chuan changin ramsakol sen tak ang chuan an ta thina ni sarkar lampang po chuan theitop chu chuin chu virus lo tak mai chu ti top chu tumma se azwal tulamoti mai tur chuan a ta zoka khovel kan hriat thin ang kha chu mu tu a to lovani hetiang ang boina chuak loi kara hian tlai khat chu mi panau pang pakhat se man ti chuan cartoon hi tv a hian lo thlirin ma se report thlir ma chuan tv signal chu aron chia a chutia signal aron chia ta ka chuan inchung lama chuan chawin anu chu a han zonga a u mai chia a bigel chuan lo mu in an pahni chuan anu bul lama chuan angkal duna ani chuan a pasal hi phone hian lo bia in an pungrua mamo tur ang te chu alo pek fel diam towa mun him lampang pan turin anin siam meka a pasal pilot chuan lo hlau thong lo tur le rei lawa an lei mu khom le tur thu chu aron soya a bigeli chu a bracelet siam sak alabun rang thu te chu aron hrila chuti an inchuasan an tumlai tak chuan inchung lama hian thomdang lam tak mai hiron omin manmo tak chuan an inatang chuan chua chuan tuma chuti kara an bungruate an hlan lai chuan zombie feral chu ran zuang chuak thutin nu ber chu aron beya ebikeli chu manmo takin motor hnuaya chuan awak luta chu feral chuan anaw sema po chu ambe zui le ngal boka police siren chu ron ri in chu vele feral chu a in thiar fitlima sem chuan abigeli chu aron awa anu chu ferala chuan lo changin anaw po chu awase zui vele tani anu chuan motor hnuaya biru abigeli chu se tum chuan aron pannaya police officer KCS chu ahun taka chuan ron thlengin abigeli chu anu ferala changto laka chuan aron chan hima KCS chuan abigeli chu lo ko in a him to ni ti chu a hrila mundanga an chua don lai chuan sempo chu ferala chuan lo changin KCS chuan abigeli chu abeng khup tur le mundang mel tur chuan ti in sempo chu anda thazui vele tani kumsom aral le meu chuan khovela mi hring te po chu an tlem to hle meya khopui te ngei po chu aram zo towa luatu umlo ghost town na chuan an chang zo to ni ramhnoi mun pakhata hian KC sale mai sethlei rol pakhat ambengeli te chu an ron langa an pahni chuan sa an lo chang dun meka ebengeli chuan uluk taka atin hnu chuan sakhi chu akap hluma KC sa chuan uluk takin abigeli chu alo train ani ti po a hriat theya chuti rolin asilai ka pok malutuk chu lo hawin do thei taka ngak thin tur chuan atia zana lo ni chuan riabuk te chu sualin ACS chuan tripware te chu an che vela chuan akam kola reipon lamu man lawang tia chuan an tripware kam pakhat chu aron ria chu vele KCS chu tho chuak ngalin an tripware chu an ena engthil mani chuan alo paltlang ani ti chu a hretheya chuti lai tak chuan an bul loka chuan thom chu aron leya KCS chuan an sakor chu thom chu lo tur chuan alo tuaya chuti lai chuan feral pakhat hi an mani lampang pan zong chuan an tlanin KCS chuan chu feral chu alo kap hluma alan danin feral hot ho chu chulai hnai vaya chuan omin chungzinga pakhat chu aron tlafal ni chuan a hria a manmo takin ebigeli chu kai thong ngalin chulai hmuna tanga an chuangai thu chu hrila chutiang chuan ni hni chung vel zet chu an kal le towa chutianga an sakoran ha dam tira piang chuan KCS chuan abigel chu ni tin mai chuan ala train chun zom zela lai khat chu chutia sakoran chuan lai chuan an hmalama hian silai pok thom hi an hretatlat maya manmo tak chuan chukin
ทิลเทลงจูอันทลีทลายะมีปะคัดเฮียนเฟรัลจูเหลากาปินอันนุ่งลำปังจังจวนเฟรัลปะคัดเฮียนเบยตุมจวนอารมปันเละบุกะอันบิงเกลิจวนจูป้าจูปุยดูวางจวนอาศิลายจวนอุลุกตะกาเหลาตินินจูเฟรัลจูเหลากาปะมาเซมันโมเดลนิตูรานีอันปัดนิจวนอเพียร์ปัลตะเล่ามายากิซิสเลอันบิงเกลิติจูมันโมตักจวนจูป้านลมาจวนสุกลาอินอันบิงเกลิจวนมาตัวชุงเวลจูเหลาเจกะกิซิสส่วนเลี้ยมตัวป้าจูอดัมชวกโดนละวันนี้ตีเรียอินอาเจมเกนจวนอาเหลาติลุมบกะกิซิสส่วนอภิขบบุญลายจูเพลสกินอันหลักสกะจุติลายจวนเรดิโอจังจวนจูป้าจูเบียกปอจวนเหลาตุมาอันบิงเกลิจวนซอมบี้ฮอดเฮาอันลงนายนี่ตีจูฟิลจูตุมาเซกิซิสจวนช่างเหลาตูจวนตียามาเซเรลวะจุงเฮาจูอันรุนแข็งคุบมายาจุงเฮาจวนอันสิลายจวนกิซิสเลอันบิงเกลิเตจูอันรุนตินาจุงเฮาจวนอันเทียนป้าจูเฟรัลทานิลวินกิซิสเตวางะที่ยันนี่ตีจูอันเรทียมาจุงเฮาจวนกิซิสเลอันบิงเกลิจูทาจูนตุมาเซโลเบเลทุตินอันสิลายเตจูอันลักสกะอินกาต้นตุมจวนอันอินตินตะทับมายาจุติลายจวนมอตรจังเฮียนไม่เชรัยปวดประคัดเมกานันตีจูรันชัวกินอินเบงไดตูรจวนรุนตียาอันสกุลลาจวนทิลลาวมารุนเทงโดนันนี่ตีเรียอินเลาตาลเจียมมายาจูเวเลเฟรัลฮอทเฮาจูอันมานิลำปังปันจงจวนอันรุนจิมตะหุมมายาอันทูจูไลน์มุจิเลามาเซลุงรัวลตักจวนจุงซอมบี้เฮาเลากัลจูอันกาบลางะมาเส้นตำเนเอมาวางจวนกาปอจูอันกาบเสียงเมียกลวะเกษีสเลอันบิเกลิเตจวนเห็นคมเบ็ดจูอันเล่าเทียมมาวางินอลซัมตักจวนจุงเฟรัลเฮาจูอันเล่าดาทราอะมาเสมิดังเฮาจวนสิไลเจ้าจูอันมันเทียมมาวางจวนอันมัลเตจวนจุงเฟรัลเฮาจวนอันเสตรันตานีไม่จะประคัดจวนโมโลโตฟค็อกเทลจูฟอมจูตุมาเซเฟรัลประคัดจวนอันเล่าเสียวางินอันมอตราจวนอาวุมตะโจกะจูจวนบอมพวกจูเสียมินเตลมาเกษีสปอจูตินาเลาจวะอันจิงาปัสเซกปุยไม่ปอจูเฟรัลประคัดจวนเลาเสียอินอันจิงาอาจันเวกมาจวนอาศิลายจวนอิงกาจูตุมาเสศิลายมูอเลาเนโตเลาวางินอันนี้ปอจูอันดูอิโมอันดูเลเวโมเฟรัลตาจวนอาจังเวตานีอันเฮาตุป้าเบอร์จูเฟรัลดุมเลียนเจ็ดไม่เฮียนรอนเบยินจูป้าจูติลุมาเมกานิปัสลเดวิดปอจูเฟรัลประคัดจวนถาตุมจวนอรุณเบียมาเซอันนี้จวนเลาตลอส่วนไทยเล่ามายาเกซิสเลอบิเกลิจวนเดวิดเตนูปาจูมอตอร์จูงาจวนอันเลารวยลูตาอันมานี่เลาในจวนเดาตูทันขัดจูเกซิสจวนอากาตนาเกนจวนอันเลาสามบุกะจุตามอตอร์จูงาจวนมันโมตักจวนลูตินกลานชัวไม่จวนตุมาเซนมอตอร์จูงาจวนเฟรัลประคัดจูอันเลาละอุมานัตักจวนเกซิสจวนมอตอร์จูเบรกินจูเฟรัลปอจูอัตลาชัวกะจูหุ่นจูอเมเกลิจวนเริ่มจางอะไรอินเบกประคัดจูอันเลาจุกลางเละมันโมตักินจูไลมุนจังจวนอันชัวกจุยตานีเฟรัลจิงาเลียนตักไม่อันนัลปานิอมตักจวนอเบียลนูจูอันเลาจานาวางินอัฐินเริ่มจูริงตักจวนอาวากงลักจวนอเมเกลิจวนอันสิไลมุนอิจัดเวลจูเลาเอ็นินอันสิไลมุตัมจอกจูอันเลามังเจ้าตัวนี้ตีจูฟิลาเมกานิปอจวนตุยปุยกัมโคโลนีปะขตาอันทูจูเลาฟิลินอันเอาไปจูอารินเทรปต่อทูจูฟิลบุกะเกษีสเตปันนิจวนโคโลนีตั้มตะกันเลาหมู่ต่อทูเลจุงโคโลนีตะปอจวนเฟรัลฮอทเฮาจูอันดันโจเลาทูจูเลาฟิลินอันกัลตุมนปอจูบานสันไม่ตูจวนนันตียาจุดที่เอ็งโมเจนันตลันนูจวนอันมอตอร์จวนนะจูอาเชตาเลามายาเกียงกัลจูอังไงตานีเอ็งโมเจนันกัลนูจวนขบุยรำต่อปักขัดที่อันวัจูงกายาอุลุกตักจวนจูไลมุนาจวนเฟรัลเฮาจูอันเจนยมติจูอันเอ็นกัวลาอันลวันนี้เดียงเรียนนูจวนจูไลมุนาจวนจานตุมตอยจูอันตุมตานีเมกานิจวนอันเอตูร์เนซาจูเป็กเวจูตุมาเซกิซิสเตปันิจวนอินเฟคชันลักจังอันหิมซอกนานมิดังทิลจูอันเลาเอง่ายเลาฮีอลาวนียาเดวิดเตนูปาจวนอันกัลตุมนะโคโลนีจูเรดิโอลามาอันเบียกปอชินทูเลเอตูร์ตัมตักเลด็อกเตอร์เทงอันกอลทูเตจูอันรอนสวยชูกะจูมุนจูการขัดชุงเจ็ดกาลานีทูเตจูเดวิดจวนอันรอนสวยบุกะ
chu tianga an ril ru te an ron soi chu ta ka chuan Abigail po chuan cases anen chuan West Coast lama thler kar hun pakhata kalan tum thu te chu aron soi chuak ve boka pon lama chuan an him jok nan trip wire te chu cases sa chuan kam le in chu ti aron lu le hnu chuan me pakhat hi ron phorin megani te nu pa chu khoi kong nge colony thleng tura zo an ngai don ti chuan a zo ta cases sa chuan an pui thei to lo tur thu le an mania an kalangai to tur thu chu alo hrila chu mai pialama feral ho thau chu phubala tura an ron le le arin thu te chu a soitel boka Abigail chuan cases sa chu ko hrangin a fal chuan a bi a David te nu pa chu pui zela du thu le an kaltumna colony chu mundang nen aloin anglo mai theisin ti in cases sa chu hrila cases sa ve thung chuan pui chu alo du to chi alawa cases sa soi angai chuan feral ho thau po chuan an motor chia chu ron zong mu in an kalna hnu chu an ron chui zela cases sa le David te chu zana chuan an mu hil thei meu lawa cases sa chuan a ip te tang hian silai mu pakhat hi rom phorin engtik lai po a thin thu le feral hawin an lo se pal huna po chu silai mu mang chuan anun na alak tur thu chu hrila David ave thung chuan secret bag engma anei lo thunga chute engma chen anin kom hnu chuan David ale cases support chu anin kom ngai ta hle meya cases support chuan colony thlanga an thla tur thu thleng chuan a in tiam ve ta ni atu kholo war chuan Abigail chuan in hnuai lama chuan thom chu hre in en fe tur chuan azuk chuk thla a chute engkol vel lai chuan feral pakhat hian a hnung lampang atang chuan a silai chu aron chu puya ma se chem te ken chuan chu feral pakhat chu ati hluma chute in chung lampang a chho mek lai chuan feral pakhat chuan ron chhawin Abigail chuan tungvera chuan chu feral chu a the chuaka Abigail po chu cases chuan lo pui lo se chuan tlema atlaman threlani feral ho thau an lo thlen meu chuan cases sate pali chu chulai hmun atang chuan an lo chuk fel diam towa trip wer bomang kam chu feral pakhat chuan palperin apuak zui ngala an lalpa chu a thin rim hle ni engmo chan an kal le hnu chuan Abigail chuan chulai hmun chu a hriat thu le chulai hmuna chuan thlo na po a omarin thu chu soya cases sa chuan chulai hmuna kal chu hun khoral na mai ani ti in alo changa chulai hmuna chuan an kalani chuan feral ho thawin an dang chep thei ni ti in alo hril boka ma se vot chuan han la a cases sa chu amal tan ta tlat mai vot mutam jok lampang thu chung kalin airport lampang pan chuan angkal tlang le ta ni airport omna lampang kong an zo mek lai chuan kong sira hian motor pakhat hi lo dangin achunga chuan mi pakhat alain tha na railo ti hriat tak hi an va muwa cases sa chuan Abigail chu building chunga chuan supply zong tur chuan atia ani lo le chuan coffee bur khat chi hi aron muwa in chunga chuan chung ko pakhat an bir wani ti chu a hre reng lovani cases sa chuan bol hlo peina chuan wheelchair pakhat hi mu in chu chuan mengani chu an nora feral ho thau po chu ron thlengin khang chung kwa lo biru te kha ron mu in an vai chuan an ti hluma chutiang kalve tak tlawa chuan airport chu an va muwa ma se thlona pakhat ma chu an mu hau lo cases ale David ate chu an han in nial dewa chuti lai chuan Abigail chuan apa thlona da na thin chu alo la hreve kiu maya chulai hmuna chuan thlona pakhat chu alo la omreng hi alo nia David chuan thlona chia siam dan chu alo thiam vele lo maya chutia siam lai chuan cases ale Abigail chuan building chung chu lo fangkolin Abigail chuan chhut lai chuan apa ne na an thalak dun chu azuk muwa banga chuan atar tha a chuti lai chuan feral ho thau chuan an omna chu ron zong mu in an ron pan le ta hum maya an thlona chu lain pe chi lo ma se man mo thayang bera chu lai hmun atanga an chhuat chu angai pha ta ni cases sa chuan feral hot lo hnai lu tuk tur chu alo ka pa David po chuan thlona propeller chu alo vatwai vira an mani na theu chu an thok tlang ani ber mai Abigail la chuan thlona khal chu alo la thiam chiang biak si lawa an boi chu an adu khop mai feral hot ho la chuan thlona chu an ron man lek to maya ma se Abigail chuan a thlona chu lo la chin chia lovin chu lai hmun atang chuan an thlok chuaka thlona chuan
zombie feral pakhat chu lo lambetin chu thil chu cases chuan a silai chuan a kap thla a mase repon thlop ma chuan an thlona chu a thla le ti tamaya Abigail chuan thlona tumna tur chu an zonga mase ombok si lo thingkunga chuan tla in van nei thlak deuh mai hliam na lutuk nei lovin an him thei hra mani chulai bul hnaya chuan train station hi lo omin chu hmuna chuan omha damri chu an tuma cases a chuan a map kol lai chu ron phorin colony thleng turin nihni an la kalangai thu chu aron soya atuk jingma taka an chuale tur thu chu a thian te chu a hril boka Abigail chuan an silai munei chu an check leya alo tlem to leya cases ale mingani te chuan ei tur te chu an in sem tlanga cases a chuan mingani hne na chuan anu pui hriat chu tir thu te chu a hril luama an chung te virus kai chu an tha ngai wanga a tha thu te anu pui chuan a tor zo to lo wanga ama lema ain ti hlum dan te chu a hrila chumi mai pialama an khwa a virus kai then khat te chu hrilin viral se then khat chu an thesen zama fu lo wangin virala chang tur chuan ni ni te a o thei thu te chu hrila David chu midang mu thei lo tur chuan local falin a hliam chu lo endika a ke chu bil sathlia ni lovin viral se na hi alo niya ama lema chu in ti hlum chuan tuma ma se a thei lovani atu ka chuan ma taka chuan chukin chutia nisin sa hnuya an kallai chuan David chu a chaw hle meya cases a chuan a keya tisen lo chuak chu awa muwa chutia mechia te an kalfal deuh ta kha chuan David chu thingkunga chuan nambetin a ke chu endik saka feral se na ngei chu alo niya cases a chuan anu puite chu hril wat tur chuan atia ani lo chuan aman a ka hlum tur thu chu a hril boka zanaron ni chuan mun pakhata in eng pakhat hian wa muwa cases a chuan mapan nei mai chu thil thaber ni in a hrelawa mase Abigail chu rongkal hnain chu in lama chuan a rongkal hnaya chu ina om chuan eng thil ngen du ti chuan alo zota Abigail chuan tranpui ngai thule raipur angkol thu te chu alo hrila chu pa hming chu Mr Norton a hi alo niya chu pa chuan an hman ruatele an bek te chu pona da turati in chung lama chuan a hroi lut ta hloma alan dana chuan Norton a chu a fel hle meya cases a chuan an in chu engtin nge lati en thei ti chuan zota ani chuan electric engineer ani thule electric chu engtin tinemo amamo to ka siam thu te chu a hril hloma ei tur te chu lo pe in hlim tak chuan an eya Abigail po chu nuam ti tak chuan a in bual boka cases chuan laptop a chuan a thlalak hlui te chu lo thlirin pandemic chu ma chi a anu pui raipur thlalak te chu lo enin alung chu aleng hle meya mingani chu va pan hnain enge anti chu na vazota ani chuan Mr Norton a ina an lu tangin anote chu ala che lo thule a hlo thon thu chu alo hrila eng thil po achunga lo thleng se a fa lo piang tur chu lo en kol sak tur chuan cases a chu atia Mr Norton a chuan in tur te chu rong kengin a mek na chuan kumsom ni chu a to thu te chu aron hrila radio lama colony ho an ti alo hriat ve thu te ma se zoma tum lo thu te chu lo hrila ama a khosak chu nomati to zok thu te chu a hril hloma Mr Norton chuan khovelin ripui tor chu a phu tok chiani ti in alo ang bor maya mi hring te chuan khovel pian phung tam takan ti chia a chu virus lo takawang chuan survival of the fittest a chak te din chuan a khovela chuan alo chan tak thu te chu soya chutia Mr Norton an thu sui mulmul lai chuan cases a chuan dokana chuan chemte danglam tak mai hi wa muwa chu thil chu cases a chuan a hmuni ti a hriange ni doni Mr Norton a chuan chu chemte chu a ruk chuan alo la son dei maya David ala chu a ke wang chuan a chu nuam chi alawa bathroom lama chuan a wakala a hliam chuan zual lampang chu alo la pan zel chu ni in chuti alo chuak lai lampang chuan a thian te chu an lo mu hil vekani ti chu ron muwa Mr Norton a khan an in tura khan muthil na chu alo tel chu ni in Mr Norton a chuan khol tanglam tak mai hi kengin a khol chu ron tinunga David a chuan virus chu a kai ve ni ti chu a ron hre thei ngal boka chu khol chuan ri danglam tak mai hi chu in chumi wang chuan David a chu naturin leya chu na leta chu khol chu
virus kai te laka chau chuan a thok thei thunga David apo chu ni ko hrelo chuan a omzui ve ta ni feral thau khan ronjong zelin train station kha an ron thleng towa David ate thian za ho chu basement a chuan an bana an phor sak chung chuan an ron har chuak hloma Mr Norton a hian anupui feral lo chang to chu alo kol vereng chu ni in bom chung a hian lo khungin anupui chu bom atang chuan chu in ami phorte chu se tir chu tuma kesia sale ambigeli te chuan anupui chu an ke chuan an lo tlo sona David chu se le tuma David chuan akut phorna chu alo phel mana wangin anin chei boidun ta viau maya Mr Norton anupui chu a hne thei rama a thian te kutan phorna chu phel sak chu tuma chuti lai chuan Mr Norton a khan a khol mang chuan lo control chu tum leya mase ferala ala chan ful lo wangin David chuan lo bele tin a thian te phorna chu a phel thei rama keisi sa chuan silai chu la in Mr Norton chu ka tuma manmo takin Mr Norton chu tlan chia a chu vele in chunglama chuan chuak chawin kongkhar chuan kala Mr Norton chuan chuat tum chuan kongkhar chu aron chek chia a Abigail Khan Mr Norton na motor chabi chu lo la in keisi sa chuan an bung ruate chu alo la khom boka keisi sa chuan David chu a hmaya chuan hnek sakin ka chu tuma mase nupui chung kapri lo tura lo ngenin chuti kar lama angkal lai chuan megani tui bom chu arong ke tran tamaya Mr Norton aron chuak chuan a motoran tlan chelai chu aron hmumana feral ho thau po chu ron thlengin motor chu an ron uma hladeu taka hian eng hi hmu in colony chu an thleng don hnai ni ti chu an hre thiama manhmo tak chuan an tlana mase konga chuan theng hi lo tlu in ke chuan an kal mei chu angai don ta ni an silai mu nei ang chuan an lo kap le ta reilawa David a phei chuan a silai mu chu a kap ruaka reilawa zombia a chan ve to mei tur thu chu in hre in a thian te chu kal tur le rei tak chung lo ti boi tum tur thu te chu a hril boka David ale anupui mengani te po chu in mangtha in chulai hmun atang chuan David chu an kal sana David chuan secret chu zo in a thei ang tok chuan feral lo lian tur chu lo danga anung lampang atang chuan feral lalpa chu ron lang thutin David chu ati hlum ta ni keisi sa chuan mengani chu pu in Abigail chuan an hnung lampanga chuan alo veng thunga an mani lo nei tu feral hot ho chu aka pa zel boka chumi pa chuan colony lo veng tu sipeite chu au pain an tran puina chu angen pa zel boka colonia lo duty sipeite chuan lo pui ngal vatin feral hot ho chu an lo ka pa chutian le ta ka chuan keisi sa te pathum chu colony chunga chuan an roi lu ta megani po chu naw nei na room lama chuan an roi lu ta atu khualo war chuan keisi sa chuan Abigail hne na chuan tuma printla kan omlo thu le colony tang chuan chuale mai chu adu thu chu hrila mase Abigail chuan an wa kul reng wang chuan alo ning ve deuh towa chol ha dam deuh ri chu alo thlang thunga keisi chuan naw char tu kha lo hmu in megani chu enge an ti chu lo zota adit mun chu a that lo thu chuan lo changin nawero tlung taka anei thu chuan lo chang thunga keisi chuan megani chu va hmu in alo chaw hle meya fanu mel thatak me hi lo hringin a hmenga chuan hop hi lo sa a keisi san he na chuan a fanu chu lo enkol sak tura ti in an chung koloket chu pe a megani po chu a boral zui ve ta ni Mr Norton po kha colony lan theina chu ron thlengin a thin chu a ron rim hle meya feral ho thau khan ama chu ron se tum chuan an ron beya mase khol mang khan lo control in phubala khun chu a thleng ta a ron tia keisi chuan a fanu thar hopi chu uluk tak chuan alo en kola engtin nge ti zelang ti chu alo ngei tu ro ro maya chuti lai chuan Abigail chu arwal pui tlerol honen chuan lo in komin alo hlim hle thunga ralveng tu pahni te po chuan in tur chu an lo in tam deuh ni turani an lo mu hi la mithren kha chu tunnel chunga chuan an luta chung zinga chuan Abigail po chu tel ve a remote control tanglam tak me hi lo omin Abigail chuan khoi chu tuma chuti lai tak chuan Rodriga chuan khoi lo tur chuan alo tia an omna pum pui mai chu bom maina kha vek thu chu a hril boka
feral hawin an lo be thut ani poin chu mun chu remote control manga ti pot thei ani thu chu hrilin chulai hmun atang chuan him taka an chhuana tur hats pakhat hi a hmu boka Mr Norton chuan vengtu pakhat chu ama puitur chuan atia chutia puitura avakal lai chuan chupa chu lo ti hlumin feral hot tam tak chu kolonia chuan lu tirin boina na men lo chu a chuak ta ni chulai hmuna silai kengta po chuan an thei tok chuan lo be letin amingeli po chuan Rodrick chu alo chan chuak boka silai kengta chu mun sang lama chuan chawin Rodrick chuan mun him lama min kal theina turin mi ta chu lo tran puya amingeli po chuan ama enkol tu keisia sa chu alo zong ve mek boka boina chu koloni chunga chuan anasa tul tut maya naw char tu ne na chuan keisia chuan anote pomlai hopi chu pe in amingeli zong tur chuan ani po chu acha chuak vele ngala silai keng tu te po chuan an silai mu chu kap zawin feral ho chuan chung ho chu an run sea koloni lalpa chu tlan chiat chu tuma ma se feral pakhat chuan lo be thutin ani po chu se hluma amingeli le keisia sa te po chuan midang chu lo tran puin feral laka chuan an lo chan him ve hloma atopa chuan keisia sa le amingeli po chu omdun le in chung feral ho chu an be du na nasataka anin be nu chuan tlan chiat na kong lama chuan anni pahni po chu an kal du na keisia sa tlan lai kha Mr Norton chuan lo hmu in feral pakhat chu a be tira Mr Norton a chuan keisia sa chu deu so tak chuan anui soa chutia suan na lama chuan keisia sa chuan Mr Norton a khol chu ti chiat sakin amigeli chuan keisia sa chu chulai tang chuan a pot chuka Mr Norton a chu feral hot ho chuan an se hlum ta ni hati lai hian kolonia ladam chun te chuan mun him lampang chu lo pan to in Rodrick chu bom te puak to tur chuan an tia ma se amigeli te chu an lo lakal lo wangin ngakri tur chuan atia koloni lama chuan amigeli chu feral lian tak mai hian se tum chuan alo beya ma se keisia sa chuan chupa chu alo vothluwa chuti lai chuan amigeli chuan feral zinga pakhata chuan ama bracelet siam lo bun tu chu va hmu in chu pa ni ti hre in chelo chang lo chuan alo renga keisia sa chuan tlan chuana haslama chuan ruain chulai hmuna tang chuan an tlan che a chuti lai chuan Rodrick chuan remote mang chuan an omna koloni chu rombom darin chulai hmuna feral hot ho zong po chu an thivik ta ni chungdam chuk zinga chuan virus kai pakhat hi alo vea keisia chuan inbeng dai tur chuan aro tia ma se chupa chuan ka chu ron tuma chutia ka tum lai tak chuan feral pakhat chu ron lang thutin chupa chu arun se hluma keisia sale feral pa chu insualin engmo chen insual hnu chuan feral pa chuan keisia sa chu se chu tum tamaya amigeli chuan uluk tak chuan lo tinin chutia se ma chuan chu feral pa chu arun kap hluma koloni ka hlu lampang chu thlirin engen ti leng ti chuan an soitlanga chuta amigeli chuan Mr Norton a notebook alo lak rup thu le chumi mang chuan koloni thar an din le tur thu chu arun soya din le thei takang mo atop ta